Ka hming chu Lalduhawmi Chhangte a ni a, Marka Group aiawhin Pathian thu ka lo chhiar dawn a ni. Ka Bible chang chhiar tur kha Jeremiah buk 31 chang 15 atanga chang 20 a ni. Pathian thiang hi mi lo ngaithla ang u. Lalpa chuan heti hian a ti, Rama khua ah thawm an hria, mithi ngai a chap tlawk tlawk, Rakilin a fate a chah a, a fate an awm tawh loh avangin thlamuan thei a ni lo. Lalpa chuan heti hian a ti, Chap lo turin i aw chu sum la, i mittui hul rawh se. I thil tiin, i thil tiin lawmman a nei dawn e, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Ral ram atangin an lo let ang, i hun tawp lam chu nghahfak awm tak a ni ang. Mahni ram ngeiah i fate chu an lo kir ang, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Ephraim-a in chah chu ka hre lul mai, nangin mihrema bawngpa tuai la sawi loh ang maiin sawi ka ni a, mi let tir la ka let ange, Lalpa ka Pathian i ni miau si a, mi let tir hnu chuan ka inchhir teh a. Mi thunun hnuah ka mal ka beng a, ka zak a, a ni, ka tleirawl lai hmingchhiat tuarin ka kim ki a ni, a ti a. Ephraim-a chu ka fapa duh tak, ka nau ngainat tak a nih vang em ni? Amah ka thunun apianga ka thinlungah a chen tlat thin hi. Tichuan, ka thinlungin ka lainat. Thin a, a chungah zah ka ngai ngei dawn a ni tih hi Lalpa thu chhuak a ni, a thu te ban hmasa rawh se.